Shrimhmun in Larna, A Divine Revelation of Hell, Ziak tu Mary K. Baxter, Letling tu Marmal Soma, Bung Somle Pasarina, Vana Indona. Lalpa Tharau chu Kachunga Aoma, Shrimhmuna Kankal Leta Isuan, Tutak Kashilache, Doi Thiemnate, Ramhuai Zonate, Pathian Dang Big Nate, Thu oi lo na te rin lo na te ti sa le tharau bol ho na te awangin tharau tam tak heta hian an ani local la thilmak pakhat ke en tirang chia thilin thup te chu ka thil chia sual thil ti theina dowa tong tai dan ka hriat tirang che atia shrimhuna chuan kan kal le ta isuan shrimhun khaberu kola te chuan kan lut thoi dona mi zong zong ne na Shrimhmun hi a intelligent to ti shil kadu ani atia kandinga heti hian han soya ngai thala ringro ti in ka han en chuan in larna pakhat hi kamuta chuin larna chuan isuan en chuan leichung sang taka tharau lam thil bial borok zau tak mai hi kan lo thira leichung sang tak mai chuan tharau bial hi kamua chu bial chu mitpa ngai chuan amu theilova tharau mit ro chuan ching takin kamu thei ani chu in larna chuan boruaka laltele thunei datne na kanin do hi a entir ti ka ria ka han enjui zel chuan bial tam tak aom ti kamu chuak ta bial masabera chuan tharau sual bol lo tam tak an oma chung tharau sual te chuan doi thiam nu an ang hle tin wana te chuan an thlok vela tharau lam chiat na satak an thlena isua o ka hria ka mingin heng misul te chunga thunei na hi ka fate ka pe ani ngai thala engtia tung trai tur nge zero ti in building atang chuan thilmak tak lo chuak hi ka mu avirvela doi thilte at chuak ta tin aram hoi pakhat alo chuaka leya chuan thil thalo aron ti ta ram hoi chuan doi thiam na tharau aneya alo hoi le ta anuya akuta tianga tang chuan michi hrang hrang chunga sual thil ti theina athea tharau sual dang te poin chu doi thiam chu ron zomin kamua tin setanan thunei na tam zok apeta isuan ngai ro leya I phur chu wana ka phuarang ninhununga te chuan mithiang hlimte tongtrai na in thil ti theina ane theinan setana chu phuar ani phot tur ani atia bialdang pakhat atang chuan doi vai thiam pakhat hi alo chuaka thupek aron petran ta atong zong chuan leichunga meile ro asur ta thil sual tam tak achoya leichunga mitam tak abum boka ka thlir lai chuan tharau sual dang pani hian doi vai thiam chu leichung sang taka chuan ron finin kamua heng zong zong te hi boruaka lalnate thunei na sual te chu anni heng ho hian doi thiam thil sual de tura kalkhom ho hne na chuan an thunei na te chu an peta thim na thok tu te chu an vela chuan an lo pung khom ta tharau te chu an du in an lutin an chuaka isuan fim khur takin thliro tharau thiang hlimin thutak ro pui tak mai a hriat tir che ani hi atia in larna chuan leichunga hian thilrap thlak tak thleng mek hian ka hmu sualna apun luna muntin afang chuaka sual thil ti theina chuan mi te chu roturte dot soi turte bum turte intina ton turte thil thalo soi turte le ti sa chak na tlu cha turte in azirtira leichunga hian sual chitin reng alo chuak ta isu he kan thil an hi arab thlak mai katia isuan ka hnena ka fa ka minga wangin sual chu atlan bo tur ani ni thalawa chuan idin theinan le iti zo vek nu po idin theinan pathian ral thuam fam kimin in thuam ro minti tharau sual tena an kholo na le bumna te an theidar lai chuan pathian mi te chu tongtrain ka hmu isu mingin rin na nen an tongtraya an tongtrai lai chuan tharau sual ho chu dovin
pathian thu chu alo thoka ti chuan thlarau sual ho te chu me in anom chanta a mi thianghlim te an tong trai chuan sual thil ti theina te chuan an man lai te chu an thla a sual doi bur te chu ti chiatin om ta a shrem mun thil ti theina in ati chaklo to te chu ti chakin an lo om le ta a thu khat vo a an tong trai chuan vana avanter ko te chu indona chuan an lo lu ta vater ko thianghlim te chu sualal te le boru ka thonei tu te nen chuan indovin ka mu a tin vater ko te chuan sual thonei na te chu an te cheta hloma ka han ena vanter ko rual tlartam tak mai tlar khata zaruk vel thup om hi ka mu a mi ten pathian an han rin ta ka chuan le vanter ko te chuan malam an pana pathian in thu a han pe a athonei na chu aro pui na samaya ami tele avanter ko te hena chuan chakna ro pui tak a pe a wana chuan pathian in sual adota ani pathian ringa mi te an tong trai chuan sual thil ti theina te chu ti chiatin a oma nima sela arin lo na aom chuan sual thil ti theina chuan a hne thunga isuan kami te chuan an ring tur ani a thil zong zong kapa ke noya da tur chuan keimale an mani thu po in rem tlan tur ani atia kan mel ma the ti chatur chuan leile awan anin rem tur ani le changa pathian mi te fakna a chaulai chuan sual thil ti theina te chu atol kira ram hoi bum no dawa an thin lung zong zonga pathian mi thianghlim te tong trai lai chu ka hmua chuti an ti lai chuan sulbum at na le an chia te chu a chezota a ti chuan mi thianghlim te chuan ne na an changta a lalpa vanter ko ten ram hoi le shram hun thil ti theina te an bei lai chuan tong trai na in mi thianghlim te chu chan chu in an oma mi te chu chan chu a an om chuan fakna tam tak pathian hena a thleng chawa tin fakna te chuan hena tam sok aron thena amai ro chu tong trai chana te chu mu ngal ani lo chuan fakna te chu a chol ta thina chu vele sual na in indona chu an he tran ve ta thin ani vanter ko pakhat hi oring taka avin olalpa imiterin na achaklawani setana ho talaka ichandam don chuan rinna an nei turani lalpa chandam na ro lu tu ta chunga chuan za ngai ro ti in ka ria a engkim ti theya chan o chuan rinna lavin pathian ti lom thei ani lo nima sela lalpa chu arin oma ating hetang che ti in achanga in larna chuan pathian in mi zong zong chunga atharau alei bo hian ka mu a tin mi te chuan ama chu diktaka an hmangai chuan ama ta an ni awangin an dil zong zong chu ati sakang ti an ringta a pathian a arin na an ngata athu an ringa ti chuan pathian in an ma ani a chandam ta a tin pathian thu chu rama chuan alo thang lian ta a lalpa chuan ring tu te tan chuan thil zong zong ti thei ani chu chu ti turin ka thu hi ka veng rengani iti tur chu tila ti chuan kein ka ti tur chu ka ti ti hre theyang kami te chu thutaka andina inti siak na tha chu an be chuan pentecost ni ang khan thilmak alo thlinganga min kola ka ngai thlang che i pathian kani anga tin kami le sa ini ang felna te thutaka te le takna te ka tinghetang che atia in larna omleya chuan christian te chu no sen te takte piang mek ang hian ka hmua tin dat nalaka venghim turin an chunga chuan vanter ko te dingin ka hmua anin dona te chu do sakle antana hna changin sepai hotel pa chu ka hmua tin no sen te chu lo thang liana ropina lalpa lava bu te sengin ka hmua lalpa na chu thinlung hlim takin an thoka pathian an hmangaya an ringa arong an bol ani leichunga tanga sulna tiboral turin vanter ko tele pathian thu chu tang hovin ka hmua pathian ke hnuaya engkim da ani tak nu chuan leichunga chuan muanna alo omta ti ka hmua bung somle pariatna shremhuna tanga inlarna lo langte
lalpa chuan he in lar na hi nakin nuami tur lola thleng tur ani nima sela kamo ka ko ran chandam turin kalola kir le anga anni chuan an mulavang har ro kami te u leichung kil tina in ralina dar varo u ka thuin a sei tu angin kalo kir le ngei don atia shem hun ban dinglama rul pi rap thak tak mai chu ka en renga isuan local la tharavin khovel hena asoi mekhi ente atia mayal rul pui ki te chu leya mi hringte ko chunga an lut lai ka hmu a tam tak chu rul pui thu thu in an omta a ka thlir lai chuan mun lian taka hian sakol lian pui mai lo chuakhi ka hmu a mi hringa alo changa leichunga chengte chu a hnena tang chuan an tlan chi a then khat thlera then khat pu ka te then khat chu lei hnoi rel chulna a le bom da na khuara te an tlan chi a chu sakol mit mu thei lova biru tur chuan phen tur oma piang an zong ruai ruaya tu main pathian an fak lova isu chanchin an soi heklo o pakhat hian ka hnena khuya nge kami te an om atia kahan en hnaya mi te chu mythical angin an langa boruwa ka chuan lungai na rap thlak tak mai a oma tuma dinglama emo velama emo an herlo thil engemoni mu theilo hian mi te chu a hruai vel ani ti ka hmuta a boruwa ka tang chuan opakhat hian akha tokin an hnena chuan thu asoya o chu an zoma ma se anin beton lo mitin chala le kota te chuan number zaruk somruk paruk hi ziak thu ani ti ka hmu boka bong rol ang mai ni puite chu sipai sakor chungchung te hian khalkhomin ka hmu a America arampon zar hi threp phup hian leya atlatol reng maya lom na emo nui na emo hlim na emo a umlova muntina sualna le thi na ka hmu a dolian tak mai pakhat pan hian mi te chu anin zuya sipai chaklo lungnur ang mai nan kala lungin tang thomhno in ang vekin anin thuama dor chu pal hian ain hunga akha tokin veng tu te anom thlua mun tina chuan sipai te chu indona thuama in thuamin ka hmu a heng mi pui mythical thei ang mai hi alova khosak theilo thilmamo eltiang chau an lei theina dora chuan pungkhom hian ka hmu a mitenin thil an lei zo vele chuan sipai motor hring lian tak pakhata hian an da a chu motor chu ngun taka aventlat ani a chu chuan hundanga akalpuita a chuta doctor inen tirna pindan ang deuh chunga mi ta chuan na in kai thei chi an venge veilo piang sulan ni nge ni lo en fi ani a an zinga tlem te chu lak lova siran nolin an oma chu exama pas lo te chu pindan dang pakhata an kalpui vata chu pindana chuan bang tluanin electric ti en le ti thimna na a me na te akil na te le ate na te chu atlep tur maya kongkhar pakhat aronin honga khol na thok tu chi sang an lo luta an zinga pakhat chuan pindan chunga mi te hming chu a han lama alama piang chu an thova changboi lovin thingrem lian pui pakhat chunga chuan an lut zela chung thinrem chunga an han lu chuan na thok tu dang pakhatin a chin chu a han khara banga electric ti nun na chu a han meta minute railo te nuwa chuan a chin chu a han honga mun phiale bul hlo ru na thleng ala a thingrem chuata thilbang noi om chu a phiat faita a mishinga khat thingrem ma khan vaivut them mai ti lo chu engma dang a om talo zunia damdoi exam pass ho chu motor pa ngaya chuan anda kira rel pakhata an phura tuma an tong lova midang po an en heklo indang pakhata hian mitin chu na thok turin an ruat sak threwa in hial mi lovin na thok tur chuan an kalta a an tho tu ruat te rim tak maya an thok chu ka en renga tin ni aloral chuan da khom na in
avela hung na sang tak neya chuan hroi khom an ni a mitin chu anin phela khuma an mu a atu ka arim taka na an thok le turin chulai hmuna chuan an muta ani sakol lian pui mai pakhat hi ka hmu a lal thu thleng lian pui mai a hian a thu a mi zong zong in chu sakol thu chu an oya alu atang chuan tharau lam ki lo char chuakin ka hmu a chung ki te chuan leichung le leichunga mun tin reng hi an o a chu sakol chuan thunei na sang tin reng le pisa tam taka te thunei na aneya chute chuan thunei na ro pui tak nei tu ani ta bok reng ani sakol chu mun tam taka a in son vela mi tam tak abum ta a mi chan hei le mi re thei te ang bokin mi ho sa le mi ming thang te chu bumin an om ta a aliana te in sakol chu chibai an bu ka pisa pakhata chuan khol lian pui mai hi an ron la lu ta chuta chuan sakol chuan a chin chi ana ada a chumi atang chuan o alo chuaka na thona mun le in chung te mu thei u naw lian khol an ti chu aung boka hetiang khol hi pakhat chau a oma chu chu sakol ta chu ani chu khol bung sang mi inada chu mitin a mu thei lova ma se mi ti che dan zong zong chu sakol hna chuan a hrit thein a hrit ngei zel boka sakol chuan alal thu thleng chu a han her vela kalam alo hoilai chuan ka thlira a chala chuan number zaruk samruk paruk ziak hi a chuanga ka thli reng lai chuan mi pakhat pi sadang pakhata hi ka hmu a sakol chunga chuan a thin ur em maya sakol chu biak a phut tlata a thei patopa ringin a awa sakol chu alo langa local ro i boina zong zong chu kalo chin fel sakang che zaidam mel tak mai hian ati a sakol chuan chu pa chu pindan lian pui mai pakhata hian a hroi luta dokan pakhat chunga chuan muturin a ko mu a pindan le dokan chuan damdoi ina damlo enkol thuai ngai an enkol na pindan a ang hle maya chu pa chu na chok na an pe a khol chau pui mai hnuaya chuan an nor lut ta a sakol chuan chu pa luwa chuan thir hruite a han vu a khol chu a han tinunga khol chi pa chuan heril ru ti re na hi sakol zaruk samruk paruk ta ani ti hi a in chiaka chu pa chu dokana tanga lak thlak ani hnu chuan amel tareng maya achazia chuan cinema a mithikal thei pakhat an chu hi mi hriat chu tir hle a achip chu kol zau hle hian ka hmu a sakol chuan athunun theinan aril ru chu zaina in ati danglam sak ani ti ka hreta a sakol chuan tuna chuan kapu thasotin in thelombo i har sat na zong zong ka chin fel sak thei che kati ani lom ni kha rilu thar ka peta che a tuna chuan lungkham tur emo boina tur emo po inei to lovang atia chupa chu ala thong lova thil te takte pakhat hi la a chupa kora akhai pa chuan sakol chuan ka thupe ka piang izomang atia chupa chu a han bele a ani chuan hui phun lo hian a changa mithinung angin a che a na I thokanga thinrimin emo beidongin emo chapin emo lungain emo iom to lovanga ithi thlengin katan I thokang nangma nga thunun hi tam tak kanei then khatin dot an soya then khatin tual an thata then khatin an ru'a then khat anin dova then khatin fa an neya then khatin khol an enkola tin then khatin thildang an ti a niye engkim kathunun sakol chuan ati a sualnui ri hi amuya tang chuan alo chuaka chupa chu mingziak na tur le kha hi pek ani a lom takin ana izong zong chu sakol hena chuan apeta a kain lar na hmuah chuan chupa chuan sakol pisa chu akal sana motor pakhata aluta akhal ho ta a anupuya han pan chuan lo fo atuma mase folet vereng atum lova anupui emo midang reng po tu ma be sena anei talova sakol chuan engma reng hre thei lovin alo siam ta ani
anu pui chu a thin rim ta em maya a pasal chu a an khum chiama ma se a sot silo atopa chuan ole sakol chu ka kowanga enge ti tur a hriang atia telefona a han ko nu chuan in chu a chu sana a pasalina kalsan tak ina ave khan avain khal phei ve ta a sakol chuan alo lom lu ta ibuaina zong zong chu mi han hril te khai ka tran pui thei chati ka hre chiang ania alo ti a mi pamhel thadeu mai pakhat hian abana alo kaya ama a apasal lo om to na dokana bok khan a hruaya ti dan thu muna an han en kol nu chuan ani po chu sakol sal thom kai lova achang vele ta a sakol chuan engtin nge yom tia azo lai chu ka thia a akora thil te takte a khai sak ma lo chuan achang lova ti chuan a ho tu le lalpa ani ti apom ta a sakol chu chibai abuk tan ta a sakol chuan mei chia hne na chuan chithla tu ini anga no sen tha tak tak I hringanga chung te chuan min bia in karong an bolang atia mei chia chuan khol tong thei o hian nie kapu thu ko oyang ti in achanga chu mei chia chu ka munon le a tuna hi chuan in rana a oma chuta chuan mei chirai pur tam tak an oma chung mei chia te chuan an khuma chachang lovin muchungin sakol fakna hla chang te chu an chama an vai chuan an chala zaruk samruk paruk an nei vek boka an naw te te an lo pian chuan an ma ni lo en kol le an ril ru ti dang lam tu nurse omna in danga chuan an lata a nurse te po chuan an chala zaruk samruk paruk an nei veka leipum pui hi aram ani evek malo chuan sakol thilti theina chu athang lian zela naw sen te po chu an lo thang liana enge mohuna anni po riruti chiata khol noya khan an kal zela sakol le alim chu an bia a nima sela pathian fa te chunga chuan khol chuan thu anei lo lalpa o chuan sakol le alim bia te chu an boralang tam tak bumin an omanga an tlu anga nima sela ka fa te chu sakol laka ka chandamang sakol chin chiana chu lavesu atlai lutuk ma hian tuna simro sakol chu remna du tua ain vu anga hun boi thla kara namtam tak ta hena mona aron thlen anga khovel hi thilman tlom tak tak angai tu sakang tin mitin lo thatok tak amu tir bok anga namtam tak atan rol puinga khovela mero puite chuan himna diklo lampanin ama chu anla zuyang heng hun te hi alo thlen ma hian ring tu sipai rual kadinanga felna le thutak tana ding tur te chu sipai rual ro pui joela sei khan ni chuan atanga atlak na thlengin ka o an hri ang zan huna te po ka o an hri anga min changang katan na an thok anga indona a mi chakte angin an tlanang katan na ro pui takte an thok anga an hena ka omdon si a te in lana in honga chuan heng thil zong zong hi lalpa Yesu Krista chuan ka hena apuang ani ama ka a thu chuak te chu an ni a top na hun tur chungchang thil an ni Yesu nen chuan ina kan ki le ta a thil min sil le entir zong zong te chu mak ka tingot mai ti chuan mi zong zong chandama an nana tong train kamuhil ta a ole ti khan bung som pasari na le som pariat na alo zo le ta a bung som pakwa na in kan chun zom le vat don ania